Mangai RF Patru Ziak tu haruata chak chuak chutia RF anena kan han in ngai zong chu ka chung te hauron kani a ka thian te la in min kom hre pha bok mi chuan min soidu in RF ka du tlat chu makan ti in min ngai ne phle ang ma se mi hring ve thowani a mangai tu amamo zia hretu kani tlat ti chuan a rukin kan la in bereng tho in rin tu khat chu ka number abai hat to awangin an then om te phone atangin min lo kola a safar na sathu te a khosik tlun na sathu te min lo hrila dam doi lo leya an ina min ron betur chu min ron ngen ta top maya a zak thei lo reuh chu ka ti viau ma se ngak hlel taka min lo clear thin tu chu ti beidon ka phal si lo cheng zanga manvel chu leisaka an ina kal chu ka tumta a ti chuan lam siamin ka u hria lo chuan thlan mola ka kala an thuna thina mi pakhat tu emo ber chu ka huya arun pheive maya ka ti ve thine mo te lo ti man hial ma se arefata turani thu ka soi chuan man thiam ve deuh ngal maya ti chuan arefate in lama ka kala an omna lai vel min thril dana tangin an in ni om tak chu ka hmu a ka kova aron e rang hle a om dana tang chuan a hreoma ti mel tak zet a thil tur chu min dil ngala a chok ngan mol mai ke po chu min za zo to lovina bana chona in vit le ta an in vit zo chia chu om dana dang lam ngal vek hian ka ria awa intify vela anun chu apa ngai le chia ni mai hian ka ria ani sapla kul deuh hi a pleya tukvera dakin secret chu asi wangwanga minon ena kabula chuan aron kalina kut chu min ron pe a kalo vuan du lo ma se aron vuan lui tho akut le lamin ka kong aron vuan ngal chat boka film vela romantic deuh lam ka mu thin ang hi ka in te khin ber du mel tak hian min en ngoi ngoya ka samte chu anim le veng thin ke po chu min om tir dan ang chuan kalo om ve zel mai a tong tam vak lova ma se tong chunero a chiang na fi ale thung a jei boka a zuna hian ka wai ngoi mai ni chumi tlai chuan cho ei ve ngal turin min ti a e rong te chu bol pui turin min ti vel anu po chuan ti ngai na vakalo rebik lo OST la in doctor po pan thin ma se angei thei chuang lova anu nen po hian chuan e dun khat le thin hi alo ni ka chung te chuan karin dan ang ngein min lo kola chuan lam eng mo kala siam thei ram RF ka hodon ania ka ti chuan ma se zanin tlai tal chu cho lo ela kanu han mu vela ka ti dewa lo mole alo ti a ni dang ani mai khoya ma leng lovini nu chu lo ngakla a rolin cho e thinang cheu chuan aril runat na turin om tum to lo ra mang che ti in ka cha a ka chu asan nu chuan anin chu ka thlir leta ti chuan man mo devin kan in lam chu ka pan chho ta ngala min lo haw lo hlau kanun dan chu thra ka ti big lo ani kha thla dai po ka du ma se min mamo a ka kalsan thei big lo wani ti chuan kan exam result chu alo chua ka pass ve ta hlau mai pass min lom pui tu te po chu an tam ve hle ka chung te ho point lom pui na poisa min penual bok ni thum vel are fan min lo biak lo nu chuan in rin ni chuna an thenom te phone atang bokin min lo call le a ka pass thu ka lo hrila ma se ani chuan zanga vel tal min lo puk tir le mai te thlan mola khan ka lo chawang o please saron ti mol mai awan nin om thei tak min pe ka tum tak lo ma se ka nei ve lai takalom ka tong ve man ma chuan midang phone ani sia ti na da le daya amma ka ti thin tak zet he pa hi chu ti chuan muang changin ka chapal chu ka bun thra a dar thalang ma ka sam le mai chu ka ena ti chuan thlan mo lam chu ka pan ta kanaw nen che kan oma wangin ka free deuh thlan mual aron chona tur koya chuan ka lo nga ka aron rei lem lo ha mel zet hina thorang em maya atong lok theilo hialani poisa chu ineam aron ti ngal pang inin om ngei tum ve to te
tu poisa zo zai nge dayenga katia kamel rum kher mai chuta tong khur deuh dar chung hian kathi senin amamo to mani atia amak ite sen chuan kha chau kha em ni mamo danga nei lovem ni dam doi ringot han mamo mai chu mi pa po inilo katita tok maya ka du wang em po soi ka nilo karil ruwa oma ka soi chuak ngal mai ni chuta minon ena le lama hoi dai ani chuan local ro lo leng ro minon ompui ro ti le ka kut chuaron vuana min kalpui tum chuan kalo pot leta local mai te ti pa in min kalpui luita thova thlan mual kongpui re rui mai le hlim thladap maya chuan kan kal thla a thing na ro te chu kong sira le thana te chuan an lo cham del hloma thlan lungvel ka mu chuan karil ruwa soi tura lo lang ngal nakina chuan kan thlan te po alo om ve nge om sia tiro ka ti chuan angoi renga eng vak ma soi lem lo nia atiringot anin len chu kan thlenga dor ka mu awangin thil ei tur le chu karil ru ka ti chuan eng mo chu ka valei nual an in bul kan thleng to boka ani pon ka za pui vak don lo ti a hria ni ang kan kal rual phei zela anina kal chu hongin kan lu duna ani ro chu om hle theilo awom dan chu ruiza ni lovin safar za ni ti po ka hethiam ti re tu mina lu te chu tuya achia pil le veng thina kalo thlir reng ringot achangin anin noya thil du panek thin chu azuk nek le vak vaka anek na sa em a aw le vak thin ti chuan ka chu tlan thlave a an tile bang te chu alo nek vel ka zu khap dai don ma se dai hle theilo anunga tang chuan ka vakwa ta topa are ve ngal deuh mai du tok te I ho em mai karon leng ve em a in noi in om san dai te chu a ka ti chuan kalamalon hoya ti pal haron ti thil anek na kut chu thi ser hloma in chunga chovin an detol chu ka hnoi saka ka tuam vek boka ka thut tira asam te chu ka tuai that sak vel bok chuta min don poma min mamo mel tak hian min pom net sau sawa kathi sen hian dam doi ti lowa chuan nangma hi amamo berani aron ti a ke ain dam doi mo imamo zok kati chuan dam doi kati ma khan nang hilo tong cheila thatur ma se dam doi kati chak lo nana ka dam doi tha berini hi min ti a min ku a du tho takin min fo bok an ru thleng se ya chuan kan mudon tak nyal mai aref du tok te e tur po kan la siam lo kati chuan du tok ve ngal maya athova e tur chu aboi pui ngal noodles kan le chu kan chuma e tur te chu siam dunin thingpui te po kan siama chonen kan eya ani po ni dang ai chuan ei tam ain ti ve khop mai ti chuan an ina chuan ni lengin ka oma an thomno te chu sup sakin anin te chu ka ti fel fai saka ka zo fel me chuan lo tlai duak to an khumbul tu vera tang chuan ni tlatur vel chu kan thlir renga akhuma chuan in kuarial hian kan om dun ani hemitlai hian in veng hle lowilang chuan kan che sual nge yang kanu in Sunday kanin khom konga chuan midang hriat lovin are fate ina ka kal thina wang chuan min hawa engtinia ka kal ti alo hriat le man jok ni zana chuan anu phone atangin kanin berenga anu in min mu ve chak thu te a driver nga safara tor reng thu te chu alo soya ka khongai tak zet ma se ti thei ka nei tam lo boxi anu na sim zel thei nan nuama ti ang le adu dan ang point om ve du thin ma ila abula om chu an phal lo bur mai boxi leng tournament ti point ka chung te awangin ka lengam to lova kanin mu thei to ngai me lova ni kanu le pa chuan veng danga kan chung te ina oma mundanga le khajir zom tir dai chu min tuma ka peilo khop mai are fa chuan min lo biak ngai to si lo wangin avoi khat phei chu ka vakola anu in min lo changa alen dai thu le tun lai chu alen a sat thu min lo hrila ti chuan hre tak chuin ka pa u te bul salem veng na ya chuan ka wa om ta a thak thing veng a chuan school chu ka kal ta thina ni are fa po ka ngai thei khop mai anu number chu la save ve reng tho ma ila ka be ma sadu thin si lo engtin nge a hun a man ve ta kang le ama ang tho khan ala omem ni
abula khan ni tinzan tin om theilang chuan anun po asim nge yang mole ma se poyani hi kapa u te bula chuan thlakhat don ka omta zan kha chu WhatsApp group pakhata news ka chhir chuan min ti phuzok mai in rok na veng le arok tu mingan soidana tang chuan are fa ang ka ti hle maya anu chu ka kola apik har kher mai anu fe a chuan aron pika atong dana tang chuan angui bar mai karin le hlau ang nge in are fa chu alo ni tak tak a thian te pahni nen dor an lo roka ma se tu ka an man le ngala central jail lama an lo thon thla hi alo ni are fa nu hne na chuan ilo don huna min thil vero o kati awangin kar khat liam nu vela chuan min lo thil ta a in rin ni de ani boka ka man vio are fa po chu mu ve ka chak to hrim hrim bok are fa nu thuna bazara atu ka chuan ka kalta a ani po chuan min lo ngak renga ti chuan central jail lampan chuan kan kalta a anu chuan are fa ron biak ve zia kha ini tak takem ichan chin le poisa min dil ba hi soitura nei ngai lo ti vel te chu soin kong tluan chuan kan ti ti a dam doi ti chan po a mangai deuh abil nu nenin thenin pasal alo nei san wanga aril ru ha hi alo ni ka van khongai tak kan thlen chuan dora thil kan le no ala ti chuan zela chuan kan lut ta a ming an lam chuan ron kal deuh ngal maya chuti arin lo lutuk maya min han mu chu alai lek lekin ka ria chutiang bokin keipo anu nen chuan an han in bevela nong lama tangin kalo ena an pani chuan anon hoya min ron kowa kawa phei chuan ka kuta aron vuana amit tu yelo tling piau ti ka mu min lo ngai ve to hle ani ang alung po acheve hle a anu nen min mu dun wang po ani mai theibok chumini atang chuan are fanu nen chuan kanin beve ta zeu zeu renga anu ani awangin ka za ema kanu ang maya ngain afanu ang mai hian min en bok thin bazara ka kalchang te hian ka tlo nge nge ya achang phei chuan ka thu ve reng thin are fa chan chin hlir kan soya zela chu lainat viau ma ila atana athat jok tu thu te pok an soi kaya ngai that tak le riludam tak chu kan tumani thakata voi ni thum ve la kana ke point ka man chuan ka chui ve bok thin ti chuan hun po local chak khop mai rian lo karin Christmas rim aron nam tana tlang samle japan hlote point paran chhuale tanta ma se ke ro chu lunglengin hun ka mang fo thin are fa chu akod le hun na kum dai ani awangin Christmas chu zela amanangai don ani thian dang te chuan Christmas chu an urlok na sa em to a ke ro chuan zo thoi se ka lo ti zo are fa telova Christmas man chu ka he tak zet are fa point kabul om chu achak theingo tang December thalai hol vel takani a ke po school kan chol tu ka tangin kan in lama chuan ka ho ngala ka ho tlai chuan ka thian te po an lo leng sap sap bok tlai choi ma in kan in chunga chovin tlai lam ni ta to nu chu ka thlir zuya ka hoi kwal vela ka di are fa atel ve silo are fa nu chuan Christmas ma a voi khat are fa kan le chu alo tuma ke point zui vele nge chu ka du dan ani ka jampar le ka so lum chu ain ti lum ve nan ka ken saka anu chuan thom no lum ali sak nual bok ti chuan ei tur kan le nual boka kanan in mu chu alo thau ta viau kan pani chawani le hun man ka wahan chak tak em ma se thei silo akut von bak ti thei ka nei lovani in ngai viau ma ila hre tak chunga chu mun chua san chu angai le fo thin ti chuan Christmas alo thlenga are fanen kan in zui to lo wangin ka chung te point min da free ta deu thian tenen kan manghova a then te chuan an bial pa te an thruai ve boka khoi mun mune mote fangkualin kan in ti hlim ve na sa hle ma se ke chu rei taka hlim ngai lo are fa ka karil ruwa renga kabula ve tla turanga te ka ngai hial thin min ngai ve thina ngem enge ati anga adam thra ngem le ti ringo te ka ngai to thina ni Christmas azova school chukan lutan ma angreng hle ke pokom nalama chuan le in zir nalama ril rusor bing deu chu ka tuma ka phone po ka thla thlam pha deu hial le khazir chu thu pui bera ka nei chho tan ta a
mà sẽ dần khát cả lệ khát dư chú cả rìu rùa alo ôm thút cả lô van thấy nghỉ rây em anu chú cả vako la mà sẽ anh switch off thắt mày atu cả bộ là in switch off renga vangin bazar asita chuan vakal chil top mai chu ka tum ta a ti chuan in rin ni alo ni chuan chu me le turin ka chuaka are fanu thutna chuan ka vakala ma se ka mureng reng lo ambula thu pitar chu ka zota hey kar khatvel chu aron thu to lo kan phone la in switch off in ti zel boxia adam lo em moni cho kan ti ani hi ti na lo soya ka ngai thavak lo alo dam lo tak tak ani chuan buai pui tu nei om silova sana ka ena ala tlai lu tuk lem lo wang chuan kan veng lama chuk mai chu ka tum ta a dam doi dor ka mu awangin ka lu ta na chok na le vitamin chu kain e po na tur ain ka le sak thuaya ti chuan kanin popan lovin veng mong lam chu ka pana chukal ani boka ka thleng ma viau anin chu alo in khar thia pa ka hong ri raka tu man om lo an room chu ka va honga ka ve en chuan are fanu chu puan lo sin alo room le ngat thina min lo mu chu alom kher mai ti chuan dam doi te pe in thei ang ka ti sak vek nuwa chuan ka hove le ta chawa are fa po February thla an ko le don thu te chu min lo hril boka tina phone kha ati bo dai thu po alo soi bok ngai sak chak viau maila kan omna ain hladeu wangin ti thei ka nei tam lo khop mai ma se kar khata liama bazara thuna sita athu ka ba mule to awang khan ka hlim le ta deu kumtira tang chuan kan tran nan te in test kan nei chho zot maya achang chuan le khazir chu kaning lek pasal neya fane te chu ka chak thar chiam thin February thla alo nei a kan school a thian te ho chuan v day an tereng mai mangai ber te ni ti bakin om zia ka relo gift kala dong lova tu ma kala pelo bok ka pek tur nia ka riat chu are fa ani ma se ni la zela oma engtin nge ka pek theyang lo pe thei ta po ni ila min tilung leng tu le min tina zual tu mai an chang le om si mu to lo top mai chu ka tana tha zokin ka ria nikum tu nang hun vel kha kanin riat tran tir lai kha ni a ka ngai tu ale thina ka ngai thin tak zetani vide lo ni chuan ka thian te ho chuan an bial pa ni lem lo te hena tangin gift an donga ke chuan ka dong velo nuam po ka ti vak lova ka mut po off reng ani mani chuan in lampanin ka ho a ka thian te ho bula om vereng ai chuan ho dei ka chak fe zo chuta ka phone a ron ri a ka en chuan ka number riat ngai lova tangin alo ni a hello Happy Valentine's Day ilo dam thin mo aron ti a o dam tunge ni a kalo ti nimin khan kan ko ta kalo chu ka ni hi aron ti chuan ka man thiam ngal are fami ilo chuak mo ka ti a ka van lom tak alo so hun po fu khop mai zana chuan in mu puya min lo som thlat maya ti chuan kom na chung te hena chuan lam siamin ka chuak thei ram are fa chu mu thei khopin alo dang lama ka hlimna chuan a vor to pathleng tai mo ti mai turani khopui chunga lengin kanin kaya e tu te chu e dunin kanin ngai zia te chu kanin hril bang lo ka jumper pek lak sakan tuma wanga anin sual pha thu te chu soin kanin kwa deu ria la chu zan mangai ber te nia mangai ber te bula om tluka nuam chu om to khera lo wangle ti chuan nun pa ngai tak chu mang chovin a hun kal to a anun lo man dan te chu ain chira ko khana te in mang chovin khotlanga te po a the ang to kin ain mang ve thin ma se ka chung te chuan a hun kal to awangin an la du chuang lova ma se kanin thla thei to lo hun dem chang om thin ma se ka thiang hlimna chu ka phal lo chung lak sak min tum ngai lo ka chung ten an du don si lova a hriat awangin fa nei mai la lo thei lo na wang talin min pom thei mai thei sin te po ati hial thin zan khat chu kom na lama lo kalin kanin mu a awom dana tang chuan mamo nei ang ka ti hle ka ti sen hian tuna chuan nangma chaw mamo to hi ati thina ma se ke chuan ka du tlat si lo afa pai turin min ti a hun kala ti box si lo wani athin ka tirim deuh nge ni na lo te hian min benga ka lo lana viau thung ma se nuwa chuan thatakin kan om le mai min en ngoi reng thina
min ngai mel vong vong thin tak zetani thlariat nuwa kamizan ba kha are fanen kanin mule to mi alo phone an nei lo wangin ka be thei si lo min lo biak na thina khan biak ka tuma min block nge ni ka thei lo wani chutia min lo biak ka tum tak si lowa chuan min thei ngina tumani ringin keipon thei ngil chu ka tum ve ta a ma se Christmas rim te kan thriale ta ka chonani boka karil ruwa lo lang le thin kan venga mi ka thian te khan mana kanin hmu'a are fa chanchin min thril khan anun ngaya boka let le ti in min thrilani kha tuna engtin nge au mangle kamin hu deuh khan kan skula min bem tu anoma wangin chuminen chuan kum thluanin kanin zuya are fa pok lo hret chang to lo ma se tun kum to pa ka mai theilawani ti ka hrila wangin kanin then le a ka mangai masak ber kha khoya nge a om ta kang ka wahan ngai thin tak em hun chuliamin kum po aliama ka chungte chuan silong lama zirzom dai chu katana thazok anti awangin silonga chuan ka zirzom ta a hostela ka oma wangin khoya ma ka chuak wa ngai lo ti chuan thian ka chhar thar ve zel boka nuam ka ti chhotan viau silonga college min kal chhun zom tir nga chu an tum danani class 12 ka pass chuan kan ina ka ho a min lo lom pui tuan tam ve hle silong lama chuan kariru tam jok chu om to kanau ne na are fa chanchin ka zola in eng ma hribik silowa ka ngai tu chhun zom ta lo ani ti chuan 12 ka pass zo chuan silonga bok chuk le in college chu ka zom ta a kan college sa chuan nepal tlangwal pakhat hian min ngai zong na sa hle maya anho sak em awangin kar ngatin class po kal thin star ron ani awang le kalaka afel em awang chuan keipon ka horan bik lo lai kha chu keima chawa ka ho line min ron zuin min thla a hemini tang hian kanin bia a kanin zui chho tran ta ani mi pon kan pani chuan in ngai zong anga min ngai vek to ma se alak em awangin a ler chu ka ring tlata chu ba ka tak samoina chau hi adu ka ring deuh tlat bok karin ang chia in tlai khat min thla ho le chu min che sual pui tum tamaya ka thinrim chuan ka beng sia mai are fa thinrimin na lote min ben lai kha ka he chuaka chu pa chuan room chetin min ena min khoi chu atum deuh ka ma se mi tong thoma reda wangin ka him hra mani are fan ka thiang hlim na la ka tum khan ka du lova a thinrim khan min beng ringot ani kha ma se ain chhir hle ani kha min ben na te kharon fop dam song songa kut min thlak to mi alo turin ain tiam ngal hi alani kha ka hun to na wang chuan karil ruana ema are fa pok angai thar riau class po kal lovin ka chungte chu hrila ho dei chu ka tum taruk maya ti chuan enge mohar sanate chuan lam siamin silong chu ka chua san ve thei ta ra mani khani pali pa khalo che sual puin lo thlangta ilang chuan ram le nam mai ni lo ka mai are fangai po ka phat san alo ni dona thila poi thui man teu kher mai ti chuan college po chu zom talovin ina chuan kanu nen in kan ngak ni tina ka thian then khate phei chuan pasal te nein nawan lo po ve fur to hlomani thian kom lova in tom rengta chu hreom ka ti in arukin ka khuwa har thei hle mai are fa ka karil ru alo om le thina remchang ma sabera an ina kal chu ka tum le taroi mai nikha chu ben an huai hota kan ol hlom hle mai are fa te ina len hun rem chang tak ania ka hriata wangin tu ma ka hril lem lo ka thlen chuan an lo re duwa ka ko point tu man min chang lo anin sir an vok in an vok no te tam deuh tlan khom ter ho chu mu in ka va ina apuin no ane ni che kang khongai pi te ipu te tia zo mai theini se ka ti kher mai chuti an ma ni ka mu tak lawa chuan ho chhole mai ka tuma ma se an huan lama chuan nui thom ka ria ka juk en nak chuan are fatenu fa chuan an huan hnim te chu lo thlo fa in thlai te chu len lo vu du na muan nuam kher mai menon mu thut chu makan ti hle a an non tlan chho ngal are fa chuan anun chu sim tumin na lo beya pathian avin arama te lo vak bona sa thin hi alo ni atopa chuan azon thin ama siam tu chu mu in ke hi thataka ka oma pasal thatak ka nei theina na lo dil ngat thin hi alo ni kanin muto mi lo tura le pasal ka nei dai turanga alo nga ya
ani chuan nupui emaw bial nu emaw pawh alo nei thei tawh lo hi alo ni anun a thlak daih tawh ani tih a hmela le a chet zia chuan a lang chiang kher mai in lian taka chawhmeh tui tak me in room changkang zeta khum nuam taka pawh mu mai la karil ruwa hlim si lo chuan engma anuam thei tak tak lova a tui thei tak tak ngai chuang lo chuti line in lian lo tak chunga mai an baile zong tra chaw pawh me in room zim te a khum nuam farhan lowa mu thin mai la kan ril ruwa hlim phot chuan engkim chu anuamin a tui vek mai ni are fanen kan chan chin hi soitura tam khop mai kanin nei ma hian har sana tam tak to kin kan tuara kan palthlang na sa hle bok tuna chuan are fanen in khata kan cheng dun ve theita are fanu kanu chu bazara ni tin thru in keni pani chuan vokpui pani le taltur pani chu in lama kan lo en kola huana te chuan thlai chingin kan nu pa chuan tu dang kan ngai bik lo achangin tuition te pe in thei ang to kin sum chu kan hai luta achang le kan nu pa in tlaya bazar chawhmeh te kan sela tomhno te kan sela kan sum dong pa bok kan hlim em thova tu nu pa ma kan ot bik ngai lo ti chuan karai ve tana ka thin che theilu tuk chuan are fa chu ka vin tuara ma se do thei takin min en kol thin ani chuan karai no wang ani ti a hre thiama katan chuan engkim ma phala ain huam ti la ka soi sual kher lowang abula kom to chuan tu dang ka ngai bik lo mi ho safa pa ka ngai lova ani chuan suma le ve theilo hlimna le lo namin pe thin ani ke hi anu pui lo ni talovilang chuan huna local zelanga anun bedongin damdoi atile lowang ti ka soi theilo ma se ke ma wang tal po anun sima damdoi thla mak chu alo tumru ve hle hi alo ni a tum chuan kong om tlatani alo torna le alo sualna sat angina topa chuan tuar chuaka a hmangai bernen kanin tong le ta ani kumkhua aleng dun to turin ka hmangai are fanen atop ta